Misual pa a hnikna kutuvung deuh chu iai chuan ram nen chuan a hmeh saka chuti laiin high school atanga a thian pa zuaw chuan alo text inhuang u tiin alo sawm iai chu a hmu chak tih hriah in draw a chuan a rem tih chuan ok tih a chhak mai tur chuan alo hrilh a tukah chuan a thianpa te nen chuan an va in hmut a ngei a zu chu naupang doctor alo ni thianpa bawngpui pawn luang no tho a duh an tih thin kha alo dik hle mai a nang a in ka chhe lo daih zawk si a eng a ti nge nang hi an thlan daih zel chani hei hreileng pawh awi lovin val hi ka leng tar mai dawn a sin tiin alo fiam thu hlut a iai bathroom kal hlan chuan engtin nge in hriat reng reng a tiin draw a chuan alo zawt thut one night stand ania alo ti awlsam et chutiang mi te chu a tha dawn em ni eng a ti nge chutiang a ilo awm reng reng a keimah na lawm in neih puiah sawm chutiang mi tha lo a nih ka ring lo a nih chuan mawh phurna lak i duh vang em ni aw ka mawh phurna te an ner lawm an ṭawng chu iai khan alo hre vek a mawh phurna a lak duh vang chawa in neih anga a ngaih avang chuan nuam lo a tiin a zak thar hle a an bulah pawh chuan a let leh duh ta lo Mary chu khawlin a rilru hahna te chu a hrilh a a lan dan chuan a duh chiin ka hrial chin maw hle alo ti pawh in naute tlak daih mai te chu a duh rum rum thu chu a sawi a draw lah khan alo zawng chiam a a hmu lawk thei bawk si lo a qawl tlang thei bawk si lova a mang ang hle Mary chuan lo hmuh in nau chu titla lo mai tur chuan a ngen a a ni pawh chuan naute tlak kher chu tha a ti bik lo damdawi inah chuan vain en tirin naute din hmun pawh chu alo tha a duh dan tak chuan amah a enkawl mai chu a duh tawh draw atan phur rit ni a nakina in then leh tho ai chuan alo hmangaih hman phei chuan atan a hre awm zual mai mai dawnin a hria college lamah pawh a lan lo avangin draw chuan message dawngin hospital ah a kal thu tu emaw hian alo hrilh Mary lah khan blind date a neihnaah chuan kalpui turin alo sawm tlat bawk si a duh vak lo nain rilru tih thawven nan tiin a kal ve ta nge nge a chutah draw khan an piah deuh atang chuan lo en thla rengin alo khawl a an inbiak lai takin a thian nu blind date tur ziangmingah chu alo thleng zui mahse Mary chuan i thianpa lo kal ve lo em ni tiin alo zawt heu mai a hmuh duh tak zawk chu a thianpa iai nau kha alo ni reng mai draw pawh chu lo in rawlh vatin Mary chuan blind date ka neihnaah min kalpui ve mai mai a nih hi tiin alo hrilh fia zung zung a tungei ni a enge inin lai chinna tia pakhatin alo zawh chuan chhungkua kan nia kan va haw phut a nge tiin draw chuan a hruai haw ta a beisei lo takin draw chuan a hau miah lova raipuar bun chi pheikhawk alo bun tir ringawt iai kal sawn tur chu lo kawi in ka thianpa bulah ka thil sawi kha i lo hria em ni thinrim tawh chu aw tiin alo fawp a ka duh chiah lawm mawh phurna lak ringawt hi ka tum ber ani lo ka hrilh loh na chan che chu ka tih hloh thawn che ka hloh wang zawk ania a tih takah chuan iai pawh chuan alo fawp let ve zeuh a ka in thlahhrung hman lutuk a naute tlak aimah chuan mahni ah enkawl mai kha ka lo tum hman a tiin a chhang a pum chu voi lehkhat ah a rawn na thut a damdawi inah chuan a hruai nghal mahse thil hloh thawn awm alo ni lova a thawmhnaw te chu draw chuan a suksak bawr bawr mai iai chu a in thlahhrung zawk exercise atan tiin a chawn te chu alo massage sak bawk a damdawi in atang pawh chuan an chhuak theih nghal thuai a Mary lah chuan bazar puiah alo sawm nghal hmiah a nau khan a kalpui a draw nena an chanchin an sawi te kha alo hre rupek a nu leh pa te chu hrilh ngei a tum iai bazar haw chu draw chuan eitur nen chuan alo hmuak a hnathawh hlaw atanga a leisak pen changkang zet mai chu a pe ve a ni chu alo lawm thiam hle la khuih thei tui te chu in dunin alcohol alo tel si a tam pawh chuan in duh lo draw chu zu allergy nei tih takah a ruile em em leh ngal ringawt a chutiah an in duh deuh ngawr ngawr lai chuan a nau bakah a nu leh pa te kha an lo lut hlawlh mai draw chu an rawn dem rawn nghal em em bawk a lungai suh i nu leh pa te kan awm a lawm tiin
yayai chuan lo hnem an mak pa chu tuai emaw an lo ti chu niin a nau khan an tawng kha a lo hre sual hle lo ni chutiang tuai ani lo tuna pawh a fak a pai mek hi a ti pawh in in nei hnuah pawh a la mut pui mi a lo che kha in thil sawi kha ka hre vek a lawm a nau chuan a lo ti hle a ngaw rawh mi rai lai in chutiang lo sawi su ka nu ka pa pasala nei ka tum tak zawk chu iuge kha ania mahse min uire san awangin ka tlan bo ta dei a chuan ka lo rui bawk si nen pujau a nen hian kan in tawnga a rai palin kan in nei ta ni ka hrilh luk lo cheu awang khan min hre thiam dawn nia tiin yayai chuan a lo ngen a ani le jawa hi i duh ve tak takem ni anu in a lo ti chuan tuna chuan ka duh tak tak tawh tiin a lo chhang le ke pawh in ka duh ani tiin jawa chuan a lo tui hnih ve bawk a nau chu an hauh rawn leh ta tliar zawk a zanah chuan jawa chuan a room a AC chhiat awangin yayai bula mut ve chu a rawn dil a a ke ah chuan damdawi te kha hnawihsak pa in a massage sak le a duat thiam em awang chuan yayai pawh chuan nuam a lo ti veng zan laiah chuan iuge khan a rawn khawl thut a naktu ka in hmuila ka pa in hmu che duh a lo ti jawa chu rawn harin yayai chu a lo fawp a a mut a chhuak lo khawl tawh su tiin a off sak dai iuge chu a then a rim hle a tukah chuan school ah kal in a va hmu a nizanah mipa khat u nge ni tiin a va zawt i hriat a ṭawlna a awm lo tiin a lo chhang si engwangin nge min phasan iuge an a tih chuan kan in ang chiah ni mai a lawm nang phei chuan hmanga nih kha min phasan tawh yayai chuan a lo ti hmak nangmah hi ka duh ber che a lawm dawsu kha hmeichhe dang bulah i sawi dan tur tho ani kha tu mai hmangai lo nangmah bak a tirah kha chuan ke chuan ka duh tak tak che mahse duh tlak i lo ni lo min ti buai tawh su yayai chuan a lo ti hmak a ani chuan a aw atang kha an sar jawa ani tlatin ka hria in cheng du nem ni zirtirtu in a zirlai naupang chhai thlu in a nei che tihna ani maw news lar tak a la ni dawn ni iuge chuan a lo ti le tral a khani kan in nei ni tura ka tlan bo san atang che khan kan in then ngal tiin yayai chuan a kal san wang easy ni local ve ngalin i bial nu hlui chu i valangai ven awm ve tiin a lo an khum zui ve ngal zata enga tan ma ka ti lo nuam sa tak chuan an hung bik lawang a lo ti deuh ngei a school bang chu an pa chuan a lo nghak a iuge nena an in hmuh thu le an in biak dan zawng te chu a hrilh vek a jawana chala a lo fuh sak lai chu easy ni khan a lo hmu fu a thla te a lak sak jawa chuan a hnung chhawn tlat awangin tunge nih chu a va hmu chiang thei lo medical seminar an neihna chuan jawa leh yayai te pawh chuan kal duna professor ana chu yaya in a ngai san em awangin jawa chuan a va hmel hriat tir a easy ni khan lo hmu in thla lo lak sak le a dul pawh a lo lian ve ta deuh bawk nen a rai ani chu a ring ta a an thiannu pakhat chu kovin a sut luih tir a a dul te chu a va khawih tir ru zeuh mai an rin ang ngei chuan a rai ngeiin an hria buaina dang thleng lem lo chuan pangai te chuan an nupa chuan an haw ve leh mai a mahse easy ni khan thlalak te chu iuge a va thawn leh hram a tukah chuan an school chuan outstanding student award chuan siam dawn a yayai pawh chu dawng ve tur ani awangin jawa nen chuan an kal dun a mi tam deuh na hmuna han awm vel hi a ngaina zawng tak a nih lem lo awangin jawa chuan office lamah a lo nghah mai chu a thlang thung an in muah zeuh mai chutia a lawm an dawng tura yayai i stage a awm lai chuan college group ah chuan yayai leh professor ana te an in chibai lai thlalak kha an rawn post a mi te chuan lo hmu ngalin an in ngai zawng a nih ngei te chuan ring ngal chu ve leh easy ni chuan yayai hian nau a pai ani chu pawh nupui nei lai mek professor ana laka le ngal duh sak na wang chauh he thil pawh hi dawng tur ani hi tiin stage ah te chuan a lo lawn kai ve ngal Mary pawh chu lo enroll ve vatin thil hriat sual pal a awm ani tiin a lo hnial he thlalak hi a tak ngei ani hi easy nin a ti leh chuan khatia in kwa satliah ringaw te chu
in chi bai na chi khat ve mai lo mani baka professor ana te chu mithiam le lar mi som takani a khatianga dota impu ming chiat ngot mai chu apoi thui veu thei ania ya yei po chuan lo ti ve ta a ani le tu fa ngei pai yuge chuan lo ti vat mai ni e son pai me chia hian hetiang scholarship don hi a phu lo e zini chuan lo ti som zata ni e a phu lo chukngal ro se ti in zirlai dang te po chuan lo au rwal ta thup thup mai a tui bottle te chuan an lo vom Mary chuan a lo dang sham shama izinin ben a lo tum po in a lo dang zel jawa chu a khawl ngal bawk rang deuhin ani po chu a lo luta ia ei thlavang chu lo havin ani hian keima fa pai ani ti in a thi a lo ortel rang thin a chung bun te chu a rawn phora ia ei chu bun tirin tuna chuan nupa kan ni to ti kapua nge ala ti zuya Mary chu a lo hlim hle izini le yuge te ro chu soitur po shelo chuan in en shek sheka chuta in sum thei thlawt lovin yuge chuan he pa wang khian mo i lo tlan bo da ya ti in a lo zawt le nangmah wanga ani ka tawng ta hi kalawm khawp mai izini ne na in en ngai zawn wang ani kha kan in then ya yai chuan a lo ti let ve saka an professor tho chulai hmuna awm ve pu chu e chu yuge pa lo ni a kapa ama hian min kop masa zawk ani ti in apa bula chuan ava in soi thiam na sa hle an oi mai dawna a lan ta ka chuan khami ni a anin nei dawn ni a anom dun lai yuge tawng zawng zawng te kha ia yai chuan a lo record vek si a an play zui ta mai yuge pa chu a thin a rim hle chuta izini la khan enge motal soi te ti in yuge chu a lo tur ve seka inin om nang chu om lo la ya yai nen hian kan in nei dai to ang kan chung kwa a lo loi lut ve tlak pui ni lo a lo ti khum hmia le ngal kapa lungai su i du zawng tak mai chia chu ka nei ang a ti chuan nangang fa pa hi ka mamo lo ti in apa thin rem chuan a kal san dai a chung pun chu enin engtika nge i lei ti in ya yai chuan a zota damdawi inai awm lai khan ka lei dai to ti in jawa chuan a chhang kan in karla chu thup thei ani ta si lova i hna in a tuarang a ti la chuan lungai su hna te chu a tam alawm ti in a lo chhang ol sam et a room a AC te chu a lo chhemia lo ti ya yai chuan a va hre chhuaka jawa pawh chuan a chhuan lam mai mai ani thu te chu a lo hrilh ve bawk zirtirtu ti lova pa a tia a ko te chu a lo lawm hle college board chairman chuan jawa chu kovin a zirlai ne na anin nei chung changa chuan ngai dan thalo tak tak zirlai te zinga pawh a tam thu a lo hrilh jawa chuan zirlai leh zirtirtu in nei thei lo ti dan khawih ma awm chuang hlei nem mahse a tul phawt chuan ka bang mayang a ti ta hiala mahse professor lar le thiam tak ania wangin a lo ui bawk si a phimkhur tur chuan a cha jawa pawh in a nupui ngai ven hman lo ai chuan a hna man san mai pawh chu a lo pawi ti lo nasa mai si a mahse leave chu a la ta zawk ani damdawi ina anin en tir na chuan a thianlui pakhat chu ia yai chuan a hmu fu nula naw a lo pai ve tho chu ni in ani chu ama cheina lo in en tir a ia yai erawh chu a pasalin a kalpui thlap bik chu van nei a ti thu te a hrilh zana an haw dun chu yuge khan lo chang ringin nangmah ni wanga chan chhe zawka ka awm lai hian nangni hi hlim takin in awm ring thei bik lovang ti in a kar chuan sut a tum ta mai mahse a hnuah chuan ia yai chu hospital ah hruaiin an zaih ngala van nei thlak takin fanu tu awm deuh mai an zaih chhuah sak ia yai din hmun pawh chu a tha chak hle bawk a rukin jawa chuan rampawna leh khazir zawm tir turin ia yai chu ruah hmanna a lo nei sak diam tawh a an nu leh pa te pawh chuan an tu hmel duam tak mai an han hmuta chu an hlim hle transfer certificate chuan an in chu a lo thleng ta a jawan thilawm zia sawi fe in hmeichhe fel leh fing tak du thu sam leh nih tum tam tak lo nei ve tawh tho ani a hmeichhia anih wang mai leh fa a nei tawh wang ngawtah a chuang tuahna dah bo sak deuh mai hi ka duh lo ani hetah chuan sawi chhiatna tam tak a tuar si a chu wangin
Rampo na zirna chhun som se a tha ka ti ani keimah naute chu ka awm pui mai ang tiin a duh dan te chu a sawi a an chhung te ve ve pawh chuan an lo rem ti thlap mai yayai erawh chu a in thla hrawng deuh a naute a la te bawk si anmah ni chauh kalsan chu a hriat tak zet ani mahse drawa chuan tun chauh hi kan ngaih tuah tur ani lo na kinah itana tha zawk tur anih hi nu chauhin fa hi an enkawl tur te ani bik lova keimah an kalo enkawl ang nang leh kan fanu hi pathian thil thlawmin pek ro pui takin ni a hlim taka siam cheu hi ka bat ani ka hmangai che tiin alo kuah kum thum a liam meuh chuan Dr. Zoe tih hmingpu in yayai pawh chu China ah chuan alo let a zan zan mai a airport ah chuan Mary chuan alo hmuak nghe nghe a pasal te pawh chu surprise a tum awang chuan a hawt tur chu a hrilh lawk lem lo Beijing chuan hospital ah chuan thawhna tur a hmu ngal bawk nen a van nei khawp mai chu hospital ah chuan investment tih in drawa te pawh khan lo kal ve chiah a yayai lah chu inah pawh haw hman lovin emergency a zeitur an nei thut awangin hospital ah chuan a va zei leh ang nghal lawp lawp a a zungbun chu a dana a hre lo a zawn buai lai takin drawa khan heta hi a awm e tiin a lo keng lut a an thianpa lah khan in vain thup thei ve tiin a lo fiam hlut drawa chuan zungbun chu thing thirup chungin a lo pe a nupui atanah sawmnawn leh in a bun tir leh ta a mumal taka inneihna buatsai an tum vang ani ber tichuan pungkhawm ho hmaah chuan a nuamah leh a hreawmah pawh in then lova rinawm taka dam chhungah cheng dun turin pastor chuan thutiam a chham dun tir ta a an fanute khan zungbun lo pe in an in bun tir an fanute pawh kha a lo lianin a duh awm tawh reuh khawp mai